he movie hi thil tak tak be chana siam ni in chung ko pakhat dang dai le lainat tak chan chin ani sin ma sabera chuan achang tunu ber chu ni ko hrelovin man mo takin hospital a chuan norlu ani a boy phili taka achung le khatte an rik noi lai chuan doctor chuan dam lo chu ron indik ve mek bok he dam lo mei chetlei rolte hi bi tia kawani a hetiani ko hrilova om chan dik tak hi abulte atangin kan chui chodor ani bi nu le pa te hi direct le sharon ani a ril rulama rual ban lo na nei ve vo bi kan tiang mai hi anni direct hi kumsom pan hi mi chau ani line rui chunga motor khal awanga accident na hliam atwara chuta tang chuan ril rulama mi a chen talova chu chuan puitlin na kong le thil tam taka har satna a thlenani chu tiang bukin saron po hi ril rulama rual ban lo tho ani a hetiang ani ve chung hian an voi khat in mu na anin mel du ve tlata ti chuan anin du na chu ti puitling chho zelin an in nei ve ta hial mai anu le pa te ve chuan atira tanga an hriat pui lem lo wangin an in nei na po chu an rem ti pui vak lo na a hre tak chuan an pumpui ve mai bok derek anu loreta chuan saron chu fa nei thelo tura in siam mai turin adu a achan po ani nu pa chuan fa enkol chuan har satle don ni a hriat wangani sharon nu pek ero chuan angai dan chu a pumpui lo na samaya ma se a pasal sarone pa al chu derek anu lama chuan tang hlovin an fanu sarone nau pangchia ang mai kum somni pakat lai an lo enkol to awangin nau pangdang han enkol le chu a zuam ri lo thu a lo sei ve thung ama ero chu an han soi hova kannu patuak thate chuan fasiam lam le romantic thil hrim chu an ril ru a om an rin lo em awang chuan thil engma an chunga ti ri lo chu thajokin an hreta ani ma se ani neya tanga reilu tuklova chuan direct le sarone te chuan fanu du om takan hring tamaya saron chuan a fan huminga tan a cartoon character du ber ming choin bi a sange nge saroni nu le pa an ma ni chen pui tu te ni bok chu an ril ru a ha zual ta hle mai saroni nu chuan anaw han pomvel tur chuan a fanu chu arin zo lo awangin a pompui chot bok hunaral dewa saroni pa al chuan an chung ko eijong tu le thok tu om chhun ni chu ha thlak ati chhota viu maya dere kate chung ko chu inson chuak turin ati taringot mai ni saroni nu ero chuan naute chu soilo an mani point enkol theidona a hriat lo wangin a phal lo na samaya ma se der ka chuan mak pachung khung nireng lova an chung ko in rel bol na ran a in tom hlom ve chu adu dana lo ni zok ti chuan dereka anu pui sharon le afanu bi te chu navada lama in son chuak ve roin in an lei thei ma zong chu van chunga an cheng nok ri ani tun huna let le lokila social worker pakhat a ming mere chu bi din hun hre chiang tur le eng huna chi ange chu tianga a om ti te chui chiang turin damdoi ina chuan aron kala bi chung te nem po chuan ti hovin anin kom nual bok soitak ang khan bi no pan lai hun chu no pang dang tinun ang thowal him na khatani a anu le pa te chu ril rulama rual ban lo mani se an fanuma mo te phuru turin thei top an chu a rim takin an thok ve ani bi in kum somaron tlin nuwa chuan derekate nu pa chuan an fanu laka an mo phurna chu asang zualani ti hre thiamin an fanu enkol konga chuan an theina zona tran an lana save hle dereka pe chuan a fanu kum sommi lek chu motor khalte zirtirin nakina a theilo takin ti in alo zirtir lok ve ani motor khal chu a zir thiam don phot chuan a fanu chu adu apiang ti sakapal sakhiala bi po chuan apa phalnein ui thara anei pha theita ani awi thar chu a hlimpuin a minga tan Godzilla a puang nge bi ngai dana chuan an chung kwa chu chung ko lim takni in an chena trailer te takte a po chuan nuam takin ko save ma se arwal puite ai chuan amo phurna chu asang le a chan chu a ui ama le anu le pa thleng chuan a boi pui an ngai thin wangani ni khat chu apa nen motor khal anin zirtil le mal lai chuan bi chuan apa hna skula thian ten tang theilo te an kaunom na thin thu chu a soilang zewa aparil ru chu ana ve hle ma se draka chuan chung chu thil za thlak ni lovin mi big an ni wangzo ani ti ina fanu chu a hril ve lo ni khat chu saruni chuan an kongka chu kallova akal san palawangin a ui Godzilla chu atlan chuak ta dei meya bi mang anglutuk chuan a ui chu mu ngei tumin apa trak chu alo khal chuak ve rengot mai lau thon angein apa trak chu a che solpui
kum som mi lek motor a che sualna awang chuan child service lampo ron thleng ngal thuain an zinga mi social worker Mary le bi chu anin ton ve khatna ani an pahnia anin kumlai chuan bi chuan Mary hna chuan a ui le anu le apa te boi puya en kol ngai thin chu harsa ati thua soimel mel thil thleng vela wang chuan bi nu te le pate a joy le ben te chuan bi chu engamati chung an bula chuan khosaveri se atana thazok an ringa bi po chuan lorem ti ve main ni pui chung chu anu te te bula chuan a khosaveta a enkol tu nilova ama atu takan enkol rungot po chu bi tan chuan alaton ngai lo thil tharani swimming pool a che sol thal nu phei chuan anu te te nu pa chuan nu le pa enkol na le ngai sakna thazok ama mo hle ani ti hria in thei top su a zirna lampo malak pui an tumru ta hle bi chu private school pakhata chuan an lu tir ve a ta chuan thian thatak nia awa chhar nge nge zirna lama po aduai lo mai ba ka an school track team te chu zom ve in fitness le thil sang sanga trana la ve na sa hle bi chuan anuna mason na tam tak nei ma se mu sit le direm na chu high school akal thleng po chuan ala top chuang lova atuar tu berala ni fan ni khat chu bi le athian nu nia ten cha chhun an ei line rol thar mel thatak pakhat e than chuan aron pana biology class a amuthulai a mu thuron soin anot chu bi hne na chuan ron pe a e thanakal nu chuan nia chuan bi hne na chuan adu dewani erin thu chu alo soivara e than chu kan sardam le ani thu te mi hausa takfa ani thu te chu athian nu chu a hril zui mol bi le e than te chu party na hmuna anin kom le nu chuan anin ngai zong chho ta nge a bi po chu an skula chuan athiam berpol ala ni rengbok ma se anu le pa te chu angai tu thei hle a an ma ni chuan an lo in enkol thengem ti te chu aril ruwa ariak reng thin senior era ni kum chuan ama kai suai tu counselor Mr. Vasky chuan college jom tur chuan afuin anor thina ama a theina tam takam hu awangin bi ro chuan scholarship hial mu thei tura thiam na thani ma se community college a alu mei chu thajokin a hria a anu le pa te chuan an mamu ema wangle atel lova an theilo arin wangani Mr. Vasky chuan bi chu atuina berzotin bi chuan van sanglam chanchin zirna astronomy ani thu alo silvata Mr. Vasky chuan astronomy lam zirna pakhat UCLA lam chu ngai ven vat turin thuron alo pe bi chuan apatel lukhum pek hlui to tak chu mu chuakin a han khuma da thalang ma din wang hu chuan UCLA chu zoma college thajoka ludil tur chuan thutluk na asiam ta ani bi le I thante chuan hun an mangdun tamtel tela proma hial kaldun an tum ma se chuti lai chuan athian nu bula ero hun amang klem tela chu chuan nia nen an in thian thatna po asoi nging hial ma se bi chuan ani na anga pom tu I than anei chung chuan adin hun ron hriat thiam pui ve vak lo tu midang ngai dan le thu soya chuan a boilem lo skola chuan bi chuan a duty ani angin bol hlo vel chu a thian faya ama musit thin tu te bok chu ron langin an ron nui so vela ma se bi chuan ngoi renga tor mei chu adu to big lo zirna konga an niam zia te chu lo cham khum ve in an din mun an share roi na tur khop chuan alo tilet ve sak prom chu a hnai zela bi po chuan an mamo phuruk na tur mei baka proma hak tur a thom hnole na tur te Disneyland kalna tur te le adu thu sam ati hlotlin ve theina tur atan te school pelama chuan rim takin na athoka a poisa hu ang te po chu ada thave zelani poisa anga ve de nu chuan athian nu nia nen chuan thom hnole turin an bazar duna ma se bi in nia kianga hun aman tlem tak wang chuan nia chu alom lo hle ani ti a hriat thei an pani chuan anin hnial thin rim chhota nia chuan bi chu dora tang chuan a chu Sunday chuti lai mek chuan saron chu grocery dora chuan ama chawin alo te hoi vela asui du ber chu mu in a ei cha kher mai ma se dora tlei rol ho lo om ve te chuan antana beer le sak tur chuan an lo mina saron chuan man atop hata direk la chu anupui thlawang a hauna lama police tenen anin hnial boy wangin man lo tok bok bi chuan thomhnu dora chuan thomhno te chu alo hachin kwal vel meka chuti lai chuan police station lama teng ko la dong in lama chuan tlan ho vatin a poisa lo khol ve ang te chu anu le pa bel chhuana turatan a man angai le taxi awangin bi chu athin ur le
angai dana chuan nu le papa ngai takte chuan an fate sum an khoral saktur angai lovani bi inapa thamasa a anna atanga aban thule anu in enkol na po achun zom sak thei to lovani ti ariat pe chuan an chung ko boruak chu aso sang zol kher mai bi chu athin rim tak zeta apuak ke aniber apa nen anin hnial boy line apa chun saroni chu rual ban lo ni lova mi big ani isok thu chu asoile a chu thu chu bi chuan a hre hne tak zet apa hne na chuan anu ni na dik tak te chu soin mi big ti chu mi ten an ma ni an hmu hniam lutuk lo nan an tong kam tha ve mai meni thu te chu asoi ta piap piapa chutia thinrim eng phiara anu le pa ma bi a ang ta chiam mai chu direka thin chuan atuar talo afanu chu abeng ta thuai me ani atu ka chuan bi chuan Mr. Vasky nena chuan anu le pa te chu atel lova an khosak te lo thu soin college man tawa chuan lu atum lo lo thu po chu a hril tlang hal Mr. Vasky nenem biak zo chuan bi chuan abial pa e than chu class kal lovina hopuya hunan mandun lai chuan bi chuan anu le pa laka amo phurna le aril ru ha thin thu chu asoi chuaka e than chuan alo pumpui chi alo itet lai zong po in thatakin an enkol thei chi a college ikal sana wanga an that lo na chan tur lo khovel tak tak ma chon i hlowa wangin chuan lama i mang mai me ani alo ti sak dei bi chu angai danan lo hle a i than ne na chuan nangpo ikan sarkha aron lan le chuan enkol ngai don ania ati ve a chu thu chuan i than chu ti thin rimin bi chu a then mak chu tiaril runa taka a lai chuan a thian nu nia hna avakala inrem na an nei le thei chu a be sia nia ero alung ala oi chi alo bi chuan nia chu chuapui asom ma se nia chuan kopui alo nei ve to nia chuan a thian nu chu fuin i than ne na anin then wanga promakal lo tur chuan in ti nual lo se adu thu a hrilani a thian nu promkal tura a in siam pui zo chuan in lama a ho a anuna chawna tam tak chu ma chona eng chenge ati thei ti chu lantira tumani an skula thum vorna tur ticket te chu zuar kwalin Disneyland lo tura Las Vegas jin theina tur ticket te chu anei ve thei hlo abei siani bi chu anuna khuwa har ta hle a ticket zuar tura a chhuwa don chun whisky chu la in a in ta hiala chutia ticket zuar akal chuak chu a school kalpui thin nd chuan lo hmu in len kolpui aron soma bi po chuan alo rem ti ve mai bok ma se vana an han chuan nu chuan nd chuan bi chu ku in ril ru atum nei ran chuan a khoi ta vela bi chuan nuam ati che to lo motor atang chuan chhuwa tum ma se nd thian pa le van khal tu ni bok damian chuan motor ti din chu soilo a thian pa che dan chu enga avaka ngai lo van tlan lai atanga bi chu zon thlak atuma wang chuan ati ding ve ta rama bi in kalson me tum chu nd chuan laron zui le ramin vanalut le tur chuan aron thlema ma se bi chuan alo du to lo nd chuan abana chuan apot ta chiama bi chu le a chuan tlu in alu asoa ni ko hrelo chuan a zui ta ani nd ta thian dun chuan hlau thong takin bi chu damdoi in lama an pura damdoi in kota chuan hnu chi in an mani chu an bi bo zui ngalani damdoi in a enkol ani hnu chuan bi chu aron harve tela anu le pa le achung te chu a mangai tak zetani ti aron sei chuak social worker meru chu ron lang le in athil chui le riat ang te report aron pe a apek zo chom bi chuan meri hne na chuan achung te chu amilo riat to mak sak le a ber an ni empty azota meri chuan an ni lo thuina lo chang chumi jan chuan e than po damdoi ina chuan ron langin bi chunga idam ron dila an ni panhi po chu anin rem vele ta bi po adam chho ve zela damdoi ina tangina chuak ve theita nia le a thian dang terwal chuan a graduate ve theita ani bi chuan atuina lam zirzom chu ala chak renga apa po chuan aduang chu ti ngei an phal sak tu alo hril ve chu chuan bi chu phurna na satak pe in college lu palna dil na po chu a hmu ve ta nge ani api le pu te po chuan an tun hlotlin na chu thinlung takin an lom puya a graduate nia po chuan chung kokim takin bi lom pui tur chuan an ron in lan thap sin to berle mu nom bera ron langa direct le saron te chuan an fanu chu azirna tur college lama chuan an hruai tuna chuan direct po lift driver na thokin saroni chuan afanu UCLA a akal ve thak thu chu chuang takin la in asara rata UCLA lukhum chu khumin an chanchin lom om tak chu li fa chuang ve midang te chu a hril sarbok
tuna an chung ko thalak kan hmu hi atak takabi ta chung ko thalak ni in bi hian UCLA a azir lai kum thumna azir mek ani atop ta